Tukin zingah hian kan thupui palina kan ngaithla dawn a, hei tun tum kan inkhawmpuiah hian kan thupui hi chanchin tha chu ka zahpui si lova tih a ni a. He thupui hi eh a hranpa takin eh kan la sawi lova tukin zingah hian hemi thupui a hi kan luhchilh zual deuh dawn a. Pathian thu thianghlim Hmun hnih ami kan chhiar anga kan thupui innghahna Rom bungkhat chang 16 thu kan ngaithla anga tin Philippi mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung thum chang li atanga changkua thleng khan kan ngaithla leh dawn nia. Rom bungkhat chang 16 ah Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Chanchin tha chu ka zahpui si lova, tu pawh a ring apiang te tan chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. A tirah Juda mi tan a ni a, tin Greek mi tan pawh a lo ni leh a. Philippi bung thum chang li atangin Pathian thu i ngaithla chhun zam ang u. Duh phei ila kei pawh tisa chunga rinna nghat thei ka ni asin. Midang reng rengin tisa chunga rinna nghah chhan nei a, an inruat chuan kei ka inruat lehzual a ni. Ni riat nia Serhtan, Israel-a thlah mi, Benjamin-a chi a mi Hebraite laka Hebraia piang ka ni a. Dan lamah chuan Farisai ka ni a, thahnem ngaihna lamah chuan Kohhran ho ti duh dahtu ka ni a. Dan thu a felna lamah chuan sawisel bo ka ni. Nimahsela, Ka tana hlawkna tur apiang te chu chung chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni. A ni tak meuh mai ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawmhneah lek ka ngai a. Krista ka hmuh theihna tur leh mahnia felna dana felna chu nei lovin, Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin amah awm ka lo nih theihna turin. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Malsawmna dilin Pathian hnena i tawngtai leh ang u. Lalpa kan Pathian duh tak, vawiinei ni thianghlim tak mai, kan Lalpa Isua Krista thihna hneha thawh lehna ni champha ni ropui tak mai, i khawngaihna min hmantir leh avang hian kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, hei ni thianghlim takah hian thlarau bo zawngtuten inkhawmpui hetiang hian kan chhunzawm thei a, nangin i thlarau thianghlimin min awmpui a, Kawng tam takin kan hnenah i inpuang tawh a ni tih kan hriat avang pawh hian a tharin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Tun hunah pawh hian Lalpa a thara i inpuanna kan beisei leh a, thuhriltu i chhiahhlawh pawh a tharin Lalpa i Thlarau Thianghlimin luah khat la, a ngaithlatu Kohhran mipuite pawh Lalpa nangin i Thlarau Thianghlimin pawl la, an rilru leh ngaihtuahna vak vel nangma thu dawngsawng thei lo tura an ngaihtuahna vak darh vel te pawh nangin min hruai khawm sakin nangma thu tak dawngsawng thei turin tanpui ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hei tunlai khawvelah hian Kristian te hi khawvelah hian a pung chak ber kan ni tawh hauh lo mai a. India ram chhungah pawh nia a khawvel pum ang pawhin tunah hian Islam sakhua Muslim kan tih ho hi tunah chuan khawvel a pung chak ber an ni mek a. Kum 2050 ah chuanin khawvel mipui za zela 29.7 te hi Muslim an ni tawh dawn niin sawi a ni a. Kristian chu min la zat lo hret naah Kristian hi kan tam fal reng thin a. Kum 2050 ah chuan Kristian te hi 31.4 kan ni tawh dawn angin an chhut a, kan inzat deuh thuak tawh dawn a ni. Hei kum 2010 atanga 2050 chhunga sakhuana inthlak danglam dan tur an chhutnaah chuanin Muslim Islam sakhua a lut thar a hi mi vaibel che 12 Ni lo, nuaih 12 sing ruk 2000 lai a lut thar hian awm dawnin an hria a. A chhuahsan Muslim Islam sakhua chhuahsan hi mi nuaih kua leh sing li vel awm tur anga ngaih a ni a. Amarawh chu a lut, a chhuak aiin a lut an tamna hi mi nuaih thum 2000 2000 an la ni dawn a, a belhtu an la tam fe zawk dawn tihna a ni a. Kristianna ve thung hi an han chhut dan chuanin Kristian a rawn lut thar tura hi mi nuai 40 leh sing 6,000. Kristianna chhuahsan tura hi mi nuai 106 1,000 leh 100 an ni a. A rawn inlet thar, a rawn lut thar aiin a chhuahsan tura hi an tam fe zawk dawn a, Kristianna a heu dan tur chu nuaih 66 leh 50 ang velin an chhut a ni. Tin, tunlaiah chuan a pung chak ber mai chu sakhuana nei lo, Atheist kan tih ang chi leh a Pathian a awm rin pawh hi tul ti lo, a awm pawh awm mai thei a, awm lo mai thei a, mahse awm leh awm lo hian min ti buai lo tih ho agnostic kan tih ang chi ho hi an pung chak em em mai a. Heng ho ah hian Kristian te hi pawh hi tunah hian eh Hetiang zawnga inleta hi a tam ber te hi Kristian te kan ni chho mek a ni a. Chu chu PEW Research Centre ina an han chhui dan a ni a. India ram ah pawh hianin kum 10 chhunga India ram sakhaw than dan an chhutah chuanin Muslim ho hian pung chak ber a 24.64 percent in kum 10 chhungin an thang mek a. A dawtah hianin Hindu ho hi an ni a, 16.76 percent. Christian te hi 15.53 percent. India rama sakhua a pung chak ah hianin a pathumna kan ni phat ta trawk a, Muslim ho hi eh an pung chak em em a, hei hi eh mission rawng bawlna an thawh vang te chu ni ve tho bawk mahsela an ni chu kan hriat angin an inhring pung nasa em em mai a, eh nupui pahnih pathum pali panga thleng te pawhin a nei thei chuan an nei a, chutiang chuan India ramah hian Hindu ho pawhina an er tham khawpin Muslim hi tunah hian an pung chak chho mek a, tin Hindu te pawh hi kan hriat angin tun hma chuan. A chanchin tha ti mai lan mahni sakhaw chanchin tha hril darh tur zawng ang hian kei an pen nasa lutuk lo a, tun hnaiah hian hemi India ram sakhuana ah hian ti zawnga hmalakna hi an nei nasa em em a, Garvapsi an tih a. Inpuiah rawn haw khawm leh tawh rawh u ti te in tribal Kristian tam tak te pawh tunah hian an seng khawm mek a, chutiang chuan tharum nen te hmun tam takah e Kristian te Muslim te pawh an ni tho va, Hindu a seng khawm leh hna hi tunah hian Hemi RSS kan tih te, Bajrang Dal kan tih te leh heng tuna Hindu ruh ho hianin tan tunah hian an la nasa em em mai a, chu chu India ram ngeiah pawh hian a pun chak lamah pawh hian kan pha tawh lo a ni an ti a ni. Chungte chu kan sawi duhna chhan chu Hei tun hma chuan Kristian hi chu kan hriat theuh angin sakhuana ah pawh sakhuana pung chak ber a ni a, chanchin tha puan hi Kohhran hian Kristian ni tawh phawt chuan an din chhan leh khawvel an awm chhan a ngaiin Europe ram hausa sa ah te Missionary Society kan tih tuna TBZ ang chi te hi tun hma kha chuan ram tin maiah an tam em em a chanchin tha hril darin tan an la a. Chung avangte chuan khawvelah hian ram an la duai duai thin a, Europe ram hausakna te, America ram hausakna te tam tak kha chanchin tha hrilhna atana an hmang a, chu mai ni lovin an nula tlangval ten khawvel ram tin an fan a. Chutiang chuanin khawvelah hian Lal Isua Krista chanchin tha hi put darin a awm a, keini te ngei pawh chutiang chuan chanchin tha neitu ah kan lo awm ve ta hial kha a ni a. Mahse tunah hian khawvel hian a bik takin ram ropuia kan Kristian puite hian chanchin tha hril darna kawngah hian ke an pen zui ta meuh hlawm lo a ni. Chuvang chuan tunah pawh hian khawvel pum ang pawh hian kan tla hniam chak sawt em em a, chu bakah khawthlang lamah mahni zalenna kan han tih ang chi liberal ideology hian mi nun a hneh nasa tial tial a, Kristianna hi hnawk ti an zalenna daltu ang hial a ngai khawvelah hian an tam sawt em em a, chu chu bik takin tun hmaa Kristian ram thin hoah khanin Kristianna hnawk ti an tam em em sawt a ni. Chu chu a ni a. Khawvel hian chanchin tha hi a ngawihpui tial tial a. India ram chhung ngeiah pawh hian tih tak zeta chanchin tha hril buaipui kohhran te, chanchin tha hril tura inhlawmkhawm pawl Missionary Society kan tih ang chi te, heng hi a tlem sawt em em a. Chuvang chuan Lal Isua Krista chanchin tha hi puan lovin a awm a, tunah hian zahpuiin a awm mek a. Kristiante zingah pawh he chanchin tha hrilh lai chuan thil dang zawk hi mission ah hian a pawimawh zawk a ni tia khawtlang nun siam thatna te a pawimawh em em vek tho va. Khatiang thil chi hrang hranga inhmang ta zawk chanchin tha hril lem lova ke pena hi Kohhran pawh kan tam tial tial a. He chanchin tha hianin puan a hlawh tawh lo mek a. Chutiang khawvelah chuan Lal Isua Krista ring thar te tiang hianin kan tlem tial tial a, a lehlam zawngin Lal Isua Krista rinna hi thil huat thlala ah India ram ngeiah pawh hian tunah hian a chang chho mek a. Chawlhnia kan inkhawm ringawt pawh zel tanna thamah tunah hi chuan India sawrkar hmalak chhoh mekna, a bik takin hemi RSS ten an vungna hmunah hi chuanin kan inkhawm lai kan kan mission field a Synod Mission Board tihna kan field a, a inkhawm lai ringawt te chang chuanin an inkhawmna hmun an luhchilh thut a. Tiang nen, an bungrua zawng zawng nena mihring ten an vaw vak mai kha tiang anga um tiau theih tur khan tan an la a ni. Phone a thla lo lak pawn rem ti lo an um darh vek an bungrua an vuak chhiat sak a, khatiang kha hmun hrang hrangah kan tawng chho ta mek zel a ni a. Chutiang chuan India ramah hian Kristianna, India ram mai pawh ni lovin khawvelah hian e a lo tla hniam tial tial a. Hei tunah hian America ramah President thar Donald Trump-a e an han nei a, ani hianin rinna leh tawngtaina Pathian hi Kan ko kir leh dawn a ni he ramah hian a rawn tia eng ang chenin nge mission rawngbawlna te hian an rawn than a har phah dawn chu hriatthiam chu har khawp mai a. Amarawh chu America ram liberal tawh lutuk leh a nihna takah chuan an school ah te pawh tawngtai te pawh an phal tawh lohna hmun tam tak leh a lehlam zawng chuan mipa leh mipa, hmeichhia leh hmeichhia inkawp Mahni nihna siam danglam transgender kan tih hote, khatiang hote khawvela zalenna zaupui mai liberal taka an kal tawhna khawvelah khuan engtiang chenin nge Pathian hnathawh hi ko kir a nih leh thei ang tih pawh hi ngaihtuah tham tak chu a ni a. Hetiang khawvelah hian vawiinnia kan thupui chanchin tha chu ka zahpui si lova tih a hi. A tak taka kan rilrua a pian thar leh hi a pawimawh em em a ni. Chanchin tha zahpui lo tur hian enge pawimawh hmasa ber? Mizoramah pawh hian ka ngaih pawimawh em em pakhat a chu. A huho hi chuanin kan Kristian dual dual a. Nimahsela mi mal tak hianin Lal Isua Krista nena kan inkungkaihna hi a dik loh chuan chanchin tha hi kan zahpui vat mai a ni. A huhova tih dual dual hi chu a awl khawp mai a. Mahse mi mal takin Lal Isua Krista nena kan inkungkaihna hi vawinia hian kan ngaihtuah thar a pawimawh em em in ka hria. Lal Isua Krista nena personal relationship nei tawh lo tan hian a chanchin tha buaipuina tak takah hian ke pen a har em em. Kan missionary te zingah te pawh hian a awm theih tho. Eng angin nge Lal Isua Krista hriat chian leh zualna tur hian amah nena inpawlna hi nitina kan nei thin tih te pawh hi inzawh thar a hun khawp mai. A thu te hi kan la chhiar zel em? Amah nen inpawlin kan la tawngtai zel em? Nungin kan hnenah hian he Lal Isua Krista hi a la inpuang zel em tih hi a pawimawh em em chu a ni. Tirhkoh Paula hi chuan Lal Isua Krista hriatchiana hi a duh em em a. Hun rei tak rawng a bawl a ke a pen a. A experience pawh ka nei thawkhat tawh e, Pathian inpuanna pawh ka dawng tam tawh e. Ti ve tawh awm a nih tawh hnuah pawh khan hmu tawh reng inti ka ni lova, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um a ni a ti hmiah mai. Unaute u, manah ka inngai lo, amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, hma lama thil awmte chu banin Krista. Isua a Pathian chung lam koh chhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni, a ti. A zui Lal Isua Krista hi chiang leh zuala hmu tur leh fiah leh zuala hmu tur hian nitin ṭan ka la ṭhin a ni, a ti. Chu mi nun aṭang chuan he chanchin ṭha hi A nunah hian awmzia a nei a, a nun thlak danglamtu, a nun an thu sawi a, hnathawk thintu a nih avang hian midangte pawhin nei ve se, he Lal Isua Krista chanchin tha hi an nei a nih chuan an nun hi tih danglamin a awm dawn tih hi Tirhkoh Paula chuan a chiang em em a ni. Kan hriat ang khan Rom mite hnena lehkha thawnah chanchin tha chu ka zahpui si lo va, a ti sak mai ni. Rom khawpui, khawpui tawp lutuk leh khawpui suahsualna tinreng awmna hmun pawh kha He Lal Isua Krista chanchin tha thil tih theihna hian a thlak danglam theiin a ring tlat a. Rom khawpui ep nanah pawh chuan chanchin tha Kraws-a Lal Isua Krista khenbeh thu bak hi ken luh a nei miah lo. He chanchin tha hian chu khawpui tawp tak pawh chu a thlak danglam thei ang a, a siam danglam thei ang tih hi Tirhkoh Paula chuan a pawm tlat a ni. Chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tana chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a tih hi a pawm tlat a ni. He chanchin tha hian Pathian thil tih theihna, mi nun thlak danglam theihna, a tha zawnga min hring nun siam danglam theihna hi a awm tlat a. Chuvang chuanin he chanchin tha hi chu ka hril zel mai dawn a ni. Keimah tirhkoh pawl ang ngei hi a taka hre chiang tawhtu ka ni a. Tun hma chuan ringtute ti duh dahtu ka ni thin. Mahse kha Saula kha thlak danglam a awmin tunah chuan a chanchin tha atana pasal tha ah Pathianin min ruat tawh a, chumi chu ka din chhan leh ka din he chanchin tha hi a zahpui awm lo. A lo ring duh an awm phawt chuan an nunah hian Pathianin hna a thawk anga a thlak danglam dawn a ni tih hi a chiang tlat a ni. He chanchin tha thil tih theihna hi Tirhkoh Paula hi chuan a hmu chiang em em mai a. Chumi vang chuan he chanchin tha hi zahpui lovin Huaisen takin a kalna piangah chuan a hril zel tawh mai a ni. Chuvang chuan vawinia hian pawimawh em em, kan missionary te tan pawh pawimawh ka tih chu, tina supporter te tanah pawh pawimawh ka ti em em chu, thahnem ngaihna dik a awm dawn chuan amah Lal Isua Krista nena kan inkungkaihna hi a dik a ngai. Amah nena kan inzawmna hi a tak taka a awm loh chuan thahnem ngaihna tak tak hi a awm thei lo a ni. Chuvang chuanin Lal Isua hian amah hriat chian pawh hi a duh em em a. Amah hre chiang lem lo pawh hian a rawng hi a lo bawl ve theih tho mai. Zirtir 12 zingah pawh khan Juda Iskariota chuan a tawp thlengin a derin a lalpa kha a zui thei nia. A lalpa, amah chhandamtu leh amah ngaihsak a duhsak em em thintu kha tangka 30 hu lekah ngaiin a tawp thlengin a hral a. Man a nih theihna turin a ir a. A derin a la fawp duh tho a ni. Chu chu zirtir 12 te zingah pawh amah hriat chianna tak nei lova eng emaw ther lo um avanga a rawng bawl ve mai mai te pawh hi awm thei tho a ni. Chuvang chuanin eng hi nge Lal Isua Krista rawng kan bawl chhan? Amah hriat chianna tak tak hi. Kan nei em tih a hi. Vawiinah pawh hian kan inzawh thar a pawimawh em em in ka hria a. Missionary te pawh kan challenge duh chu mission field ah hian eng angin nge Lal Isua Krista nena kan inkung kaihna a ti tha tur zawnga tan kan lak zel tih te pawh hi ngaihtuah pawimawh khawp in ka hria. Pastor ka nih avang emaw, missionary ka nih avang emaw, rawngbawltu ka nih avang hian automatic in kan inkungkaihna hi a tha ngawt chuang lo. Nitina amah nena kan inkungkaihna kan siam thar a ngai. A thu Bible te hi eng angin nge kan chhiar thin a? Amah hnena tawngtai a, amah nena inpawlna nung tak tak nei hian eng angin nge kan hun kan hman thin? Chumi nena rawng kan bawl a nih loh chuanin chanchin tha hi hriltu anga lang ve si hian ngawihpui ve mai mai. Nikhatah pawh Lal Isua Krista hming lam reng reng lova hun hman ral mai mai hi a tam thei viau lo maw? A chanchin tha neitu ber kan ngawih tlat si chuan a neitu berte kan ngawih tlat si chuan chanchin tha hi hrilin a awm dawn lo tihna a ni a. Chuvang chuanin haw u, he kan retreat kan inkhawmpuiah hian ngaihtuahna thar seng ila. Lal Isua Krista chanchin tha hi zahpui lovin ngaihtuahna i seng teh ang u. Hei khawvel hi chuan an thil neih hian an zahpui lo khawp mai. Politician te pawh hi a ninawm khawp hian social media te hian an pawl thatna leh mi pawl that lohna an sawi ngar ngar. An zak lo reng reng. Min thlem luh an tum a, ṭan an la ngar ngar nitin vek mai a ni. Sumdawng ho lahin ninawm khawpin social media chi hrang hrangah min rawn luhchilh min rawn luhchilh a, thil min rawn zawrh a, kan lei ngei theihna turin a it awm thei ang berin an rawn intarlang ngar ngar. Chutiang chuanin min rawn luhchilh thuk sawt em em a ni. Mizoramah te phei chuan hei drugs zuar tak ngial pawhin khawimaw vengah a vawrh an ti. Hmun thenkhatah phei chuan man lo ten an chhia an sem a. Naupang zawk ten drugs an lo addict theihna turin tan an la ngar ngar. An thil zawrh hi a that lo tehlul nen an zahpui lo reng reng. A ruk pawhin man hlauhawm karah pawh tan an la ngar ngar mai a ni. Engvangin nge khawvel damna tura chanchin tha kawltute hi kan ngawih reng thei bik tlat? He chanchin tha hian puan a nih loh chuan min engtin nge an hriat thei ang ni? Lal Isua Krista chanchin tha hi tui taka ti ti thei hi engzat nge kan ramah hian awm? Kan nuna hnathawh dan te, a thil tih theihna ropui zia te, hmu chianga sawi chhuak thin hi engzat nge kan ramah hian awm? Chuvang chuanin haw u, ngaihtuah chiang ila. Lal Isua Krista chanchin tha hi khawvel damna tura Pathianin hei chiah hi khawvel a damna tura a ruat chu a ni. He thil hlut lutuk neitu leh kawltute hian engvangin nge he chanchin tha hi kan zahpui bik ang le? A hre lo apiang te an la pawm thiam lo a nih pawhin an pawm hunah chuan an tan a tha dawn lutuk a. Duhsakna nen theihpa tawp chhuahin he chanchin tha hril hi kan hna tur a ni dawn lawm ni. Zahpui chi a ni lo. Drugs zuar te, nawhchi zuar te pawn inhralh tumin tan an la ngar ngar a ni lawm ni. An thil zawr a that lo tehlul nen an zak chuang miah lo. Engvangin nge khawvel damna tura chanchin tha kawltute hi kan ngawih reng bik ang? He chanchin tha hi zahpuia kan ngawihpui chuan nichina kan ngaihthlak tawh ang khanin khawvel angah pawh Lal Isua chanchin tha hre thar leh hmu thartu an tlem tial tial a ni tih hi thil dik tak a ni chho mek a, chuvang chuanin hawh u, ngaihtuah thar ang u. He tirhkoh Paula hi chuan he chanchin tha chiah hi khawvelah hian a dan chhanah a ruat a, a bak hi chu thil dang reng reng awmin a hre lo va. A chhuan ber pawh Lal Isua Krista kraws chanchin bak hi chhuan dang a nei lo va. Kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen bein a awm a, kei pawh khawvel tan khen bein ka awm ta. Amah ngeiin a testimony a sawina ah hian duh phei la kei pawh tisa chunga rinna nghat thei ka ni asin. Midang reng rengin Tisa chunga rinna nghahchhan nei an inruat chuan kei ka inruat leh zual a ni. Niriat ni Niriat nia Serhtan Israel a thlah Benjamin a chi ami Hebrai te laka Hebrai ka ni. Chi leh kuang leh sakhaw thil lah pawh a nih dan tur ang thlap thlap a rawn zi chhuak a ni a. Dan lam thu ah chuan Farisai dan thiam tia an sawi te zinga chhiar tham hial a ni. Thahnem ngaihna lamah chuan Kohhran ho ti duh dah tu. Juda sakhuana, Juda society a dinhmun rau rau ah chuan chung lap a ding tur a ni a. Lehkha thiamna lamah pawh ni sela Gamaliela a hun laia lehkha thiam vawr tawpa an ngaih chumi ke bula seilian chu a ni a. Nimahsela ka tana hlawkna tur awm apiang chu chung chu Krista avangin channa ka ruat a ni, a ti hmiah mai. A ni tak meuh mai ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zih avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hnehah lek ka ngai a ni, a ti hmiah mai. Khawvela a ropui vena tur, a dinhmun sang, miten an ngaihsanna tur ang zawng zawng te pawh chu Lal Isua Krista chanchin tha nen a khaikhin chuan hnawm hne bawlhhlawh a paih tlak lek a ni. Chu chu Tirhkoh Paula hian he Lal Isua Krista chanchin tha hi a hmu chiang em em a. Van ropuina kalsana midang ten nun nei lo ten nun an nei nan a rawn inhlan ral Lal Isua Krista. Midang te tana damna tam tak thlentu hmangaihna avanga ama tana damna pakhat pawh ti thei lo Lal Isua chanchin tha a hi Tirhkoh Paulan a tuipui em em chu a ni a. Chuvang chuan he Lal Isua Krista hrechiangtu tak tak te hi chuan an thiam, an finna, an rohlu leh an hun hlu zawng zawng te pawh Lal Isua Krista tan hian zahpui lovin zahpui lovin an hlan tawh thin a ni. Petera leh Johana te pawh khan Sanhedrin hmaah khan Kebai tihdam avanga zilhauna leh man an tawh lai khan Lal Isua Krista chanchin tha hril tawh lo turin an ti ngawt mai. Mahse Petera leh Johana te khan engtin nge tih? Pathian mit hmuhin Pathian thuzawm aiin nangni thuzawm chu a dik zawk emaw chu ngaihtuah rawh u. Keini zawng kan thil hmuh leh kan hriat te kha sawi lovin kan awm thei lo a ni, an ti hmak. He chanchin tha hi an va zahpui lo chiang em ti rawh u. Khap be tumtute hmaah pawh hian keini zawng thil kan hmuh leh kan hriat te kha sawi lovin kan awm thei lo a ni, an ti hmiah. An nunna intuar phah hial dawn mahsela an zam chuang lo. Tirhkoh Paula pawh kha Jerusalem-ah kir a tum a, chutah chuanin zawlnei Agaba khan. A Jerusalem a han kal chuanin an phuar dawn che, an man dawn che, i nunna tan pawh a hlauhawm dawn. Chung avang chuan ringtute an tap a, Jerusalem a kir lo turin an ti ngat ngat a. Nimahsela he tirhkoh Paula hi chuan Lalpa Isua hming avang chuan Jerusalem khuaah phuar chang ka huam lo, thih pawh ka huam asin a ti hmak mai. Chanchin tha hi a zahpui lova, thih chhan tlakah pawh a ruat hmiah mai a nih chu. Jerusalema lung ina khung leh phuar mai pawh kha ka huam lova, thih pawh ka huam asin, tiin amah hrechiangtute hi chuan he chanchin tha hi zahpui lovin huaisen takin an puang thin a ni. Juda Iskariota chuan a Lalpa hrechiang lo chunga zui khan tangka 30 hu lekah ngaiin a hralh ral a ni. Engtin nge hla siam tun a tih? Ka Lalpa chu a mawi ber e, hling lukhumin phuar vel mah se. Lal Isua aia ngaihhlut zawk tur thil dang reng reng khawvelah hian a lo awm lo va ni tih hi a ni. Hla siamtu in engtin nge tih? Engkim mai hi ka ta ni se, Pathian pekah a tawk lo va, a ti. A van duh thaw em ti rawh u. Khawvel thil ropui leh hausakna zawng zawng pawh hi ka kuta awm ni se la, Pathian khawngaihna, Lal Isua Krista khawngaihna chhan let nan hian a tawk zo lo a ni, a ti. Isua Kraws mak tak chungah khan ropuina lal thi ka hmuhin ka hlawkna ber ka ngai nep a, chapo uanna ka ngai tlawm a. He Lal Isua Krista Kraws a khenbeh, nang leh kei kan damna tura Kraws a khenbeh chanchin hrechiangtute hi chuan engkim chan huamin a thu zahpui tawh lovin chanchin tha hi puang turin an pen chhuak thin a ni. Chuvang chuanin haw u, vawinia hian chanchin tha chu ka zahpui si lo va, tu pawh a ring apiang te tana chhandamna tura Pathian thil tih theihna a ni si a. Tu tan pawh a ni a, tu tan pawh chhandamna tura Pathian thil tih theihna hi he Lal Isua Krista chanchin tha hian a awm asin. Khawvel siam danglamna tur te, society bawlhhlawh lutuk siam thatna tur pawh hi he Lal Isua Krista chanchin tha hian a awm asin. Chumi kawltute chu hawi ngawi lovila, he chanchin tha hi zahpui lovin huaisen takin i puang ve zel ang u. Lalpana thu kan za tan mal min sawm sak rawh se.